ni sarih May a lo ni der tawh mai. Ramlai Production Mizoram YouTube channel thlirtute zawng zawng chi bei ule. Awle ini channel hi kan buai em avangin tunlai chu YouTube a video thar rawn dah tur te kan buaipui hman lo a, tung chungchangah kan buai em em a Zoram pumpui huapa thil han tih hi chuan ah buai hian a ve duh khawp mai a, Zoram pum mipui ten buaipui lui lui lovin hmelhriat lo mahse Zoram pum huap a nih chuan chhim hmar chhak thlang hetah Mizoram pawn thleng Manipur Burma Tripura khatiang thleng a bial kha kan nih vangin buaina hi tam ve em em mai a chungte vang chuan video rawn dah tur te pawh ka buaipui hman chiah lo va min lo hrethiam ta ula tin youtube channel regular taka dah tur hi chuan mi hman tak ni a ngai a hna a neih ve a ngai a eizawn nan tak taka kan thlang a kan tih te a nih loh chuan youtube channel a video thar dah reng mai a hi har ve khawp mai a ni content neih that te a ngai a tiang chuan kan youtube channel te hi. Hei sum dawn nan leh ah sum lut a kha ah thlahlel a thil tih kha kan ni lem lo va Pathian zara eizawnna tha tak Lalpan min pe a ah chungte zara kan eizawnna pho chhuah nan te leh kan tung project Mizoram pumpuia kut hnathawktute tana kan tih ve theih tawk tung chanchin han pho chhuah nan te vei mite ka nia chungte han pho chhuah nan te tih a siam ve mai ka ni a khalai zawna kha subscriber te leh thiltu ten min lo hriat sak ta ula tha awm e umm awle vawiinah hian kan hriat tur a pawimawh em em pakhat thil sawi chhoh ka duh a chutah chuan ah kum sanghnih leh 22 kum atang khan Mizoram pumpuiah hian tung chin thar lehna project hi keini RZ Foundation tung industry te hian kan kalpui a tichuan mahni inseng sovin kut hnathawktu te beidawng tawh te ina innghahna tlak leh kum tina innghahna tur sum an lo neih ve theih nan tiin kum thum lai chu hma kan lo la tawh a chungah chuan kumin 2026 kha ehh khami tung chin thar lehna a duh apiangin a chung tung ching thar tura kan inhawnna leh hma kan lakna kha chu kumin 2026 hian a tawp chu lo ni ta der mai a hei tunah hian tung chi hi a duh te tan tiin kumin chu ka inhawng zau a a hriak pawh sawr lo mai ila ah a chi a lei duh zawng zawng in lei sela ching duh zawng zawng in an chin theih nan tiin ah kan hun tiam chhung ih April thla chhung han tih kha a ni a tiang chuan tunah hian May thla pawh hi ti hian kan la pawt fan leh ta a chutiang khawp chuanin he tung project ah hian zau takin rilru kan pu a a chhan chu kumin bakah hi chu ahh tung project a chin thar leh na lam ang chi ang hi chu kan kalpui dawn tawh lo avangin a kum lamah hi chuan tung chi kan hmuh ang ang tung rah kan hmuh ang ang hi chu a hriakah oil ah chantir vek kan duh tawh a a chhan chu company kan agent Mumbai a kan agent Galaxy Surfactant company te hi hei kum thum dawn na chu a hriak oil pek tur mumal kan nei ta lo a ni a chhan chu Mizoram ah hian tung hi a rem lam in a kal a chungte kan dawn vang vang chuan kan chinpun leh loh chuan rei lo te ah ah kan product hi tawp mai dawn si a tin Mizoram kut hnathawk tu te tana thil tha tak mai kum khua a a kum khua a kan ih awmze neih pui tur kha kan ti tawp mai ang tih kha kan hlauh avangin tung chin thar lehna hi kalpui ila engpawh ni se kan insenso chu senso ni se kan loss pawh kan loss ni se tiin a chi sem chhuah lamah khan ram kan tang ta rih a ni tunlai taka chu ah tung ching tute hian min hriat sak ve te pawh kha kan duh a a nihna tak a ni chu chu dawt tel miah lo a nia a dik takin kan tung hmuh ang ang hi a hriak a kan sawr hian kan hlawh tha daih zawk a hlawh tha phei chuan chuang lo a amaherawh chu a chi a kan sem chhuah a kg a zahnia kan pek hian hriak a kan sawr ai khan kan hlawk lo fe zawk a tih te kha min lo hriatpui ta ula chungte chu tlang kamah te mi titi tlang kamah te chuanin hlawk viau ang leh a chiah pawh hlep tha lutuk ang te pawn min lo hre mai thei mahse khang zawng zawng kha insawi fiah dawn ila insawi fiahna hun tur kha a a dar a dar kar khat deuh thawng mai kha a ngai dawn a chuvang chuan tlang kam titi leh khatiang vel te kha chu. Lo dah tha ta phawt ila. Eng pawh ni se ni e hei kumin chhungah chuan tung chi tuh season a lo tawp dawn tawh a. Tung chi hi May thla thleng vel hi tuh thei a. Ah thenkhat phei chuan June thla te pawh hian tuh ila a la to tha tho e han tia. Hetiang khan hei ang pawh ni se a chi mamawh a la ching duh in awm kha chuan tunah pawh la lei theih reng mai a. Khatiang khan kumin chu zau takin kan inhawng a, amaherawhchu chu nakum lam 2027 lam te chu Pathian zarah dam tea tluang taka kan khawvel hun te la kal a nih chuan tung chi hi keini chuan ke zikhat mah hi chingtu te hnenah hi pek chhuah kan tum tawh lo a, theih tawh lo a, kan coil company kan agent te kan ti hrilh hai rei tawh em em mai a, chuvang chuan kan hmuh ang ang leh kan lei theih ang ang kan lei ang a. A hriatah kan sawr vek tawh dawn a ni tih lai kha Mizoram pumpuia tung ching tu te khan min lo hriat sak ta ula tha awm e. Awle kumin tung ching chho mek te a 2022 kum atanga RZ Foundation hnuai tung lo ching tu te leh a foundation hnuai kher lo a sorkar department hmalakna atanga tung lo ching tu te zawng zawng pawh Mizoram pumpui hi keini zawng an huap tawp a, a tun hnuai tang pawn lo ching ula Ih kan duh bera chu Mizoram hi tung tung state tih a tih lar leh in to delh tir a kha kan duh ber a ni mai a chulai chuan in tung in tih rah hrim hrim a leh a rah hlawk taka in hralh theihna kha keini Arya Foundation chuan kan duh tawk a ni mai a a rawn let leh hlawkna beisei em em a thil tih kha kan ni bik lo tih lai kha an lo hriatpui ta ula amaherawh chu sumdawng ve tho kan nia a law a hlawkna let leh te chu mihringah beiseina kha a awm lo thei lo a amaherawh chu a lo tel ta lo pawh ni ila kan foundation hi lo ṭil ṭiak ta daih pawh ni ila eng pawh ni se Mizoramah tung chu a tam khat leh chho dawn hrim hrim a chungah chuan. Hlawkna mi tam takin in tel thei tho tho ang tih kan hre chiang a, a market lam te thian zarah kan zu zawng chhuak tha tawh a, market lam hi chuan min ṭin san dawn lo tih hi kan chiang em em a, umm engpawh ni se RZ Foundation lam pawh kan inbuatsaih nasa em em a, tun atanga kum thum kum li lekah hian tung ih. Thar chhuah hi a rawn pung deuh hluai dawn tih hi kan hre chiang a, kan hmalakna atangin hetah sorkar leh department lam hmalakna te phei chu kan zu hriatpui tam lo em em a, tin sorkar leh department lam hian chuti em em in ahh min rawn hnik lem chuang lo bawk a, ah a dik takin social media leh eng emaw tlangkam a kan hriat ah phei hian zpm sorkar hnu atang hian tung thing an chhe dawng tih kha malsawmna thing tiin a rawn lar leh tih te. Heti hian politics ah mi tam takin an lo la lut leh tawh a, a nihna takah chuan tung hi zpm sorkar vanga rawn lar a ni lo a, Congress hun lai atanga chin chhuah tawh a ni a, mnf sorkar ah ngaihsak miah loin a awm a, chung lai te chuan keinin beidawng miah loin kan lo bei tang tang a, market te kan lo zu zawng chhuak a Mumbai ah te aw khatiang a. A, tuna zpm sorkar hian chu kan thawhrimna leh a ti ve mai ang, chapo thil ni lo se kan lo sual chhuah kha an rawn eh vanneih pui ta heti mai ang aw ka tiang kha a ni ta mai a, zpm an sorkar hlimah pawh dik takin department aiawh te ka tiang kha eh min rawn dawr min rawn dawr a, kan RZ Foundation a kan chairman ngei pawhin sorkar thar tiin beiseina sang tak nen a zu kal chilh ve fo bawk a, chung atang te chuan sorkar hian thil tha tur niin a hria a, thar thawh leh a ni mai. A laiah khan zpm an sorkar avanga tung hi tha chho ta hluai a, market hi tha ta a ni chuang lo tih lai te kha thlir tur ten lo hre ta ila. Eng pawh ni se tung market leh tung ih tun thlenga Mizorama a rawn arh chhohna hi chuan RZ Foundation te eh hmalakna liu liau a ni tih kha dawt tel miah lo, dawt pakhat mah tel lo a Zoram mipui hian kan hriat te pawh atana han sawi ve hrim hrim te pawh ka duh a, umm keini lam pawh ka inbuatsaih nasa hle a ka tih tawh ang khan ah dik takin sorkar lam pawn min ngaihven a ah. Hand holding ah te pawh duhsakna sang ber changtu kan ni a, hand holding te pawh ah min tih fel sak vek tawh a. Cheng nuih sawmnga la mai thei tura inpeih tawh a kha kan han ngaihtuah vang vang a engpawh ni se umm tung hi kum hnih khat chhung hi chu ih an la thar hluai dawn lo va ching thar te hian chuvang chuan tuna kan khawl neih sa te hian a la zo em em tho a a la hneh tho a ka mi cheng nuih sawmnga kha lo la hluai ta ila kan lak atanga thla hnih khat lekah khan. Kum tin che ah thla tin cheng nuaih te la kan rul a ngai nghal dawn a, tung rah rawn thar mai lawk lo tur nen kan han chhut vang vang a, ngaihtuahna fim tak kan han hmang a, he loan hi kan lak chuan kan tan phur rit mai a ni dawn a, a tung atang khan a inru thei dawn lo tih kha kan chiang lutuk si a, kan eizawnna theuh ni tuna kan eizawnna mek khan a tuar dawn a. Chuvang chuan ti rih lo phawt ang tih khan kan reject leh ta a, kan la lo ta phawt mai ni ang pawh ni se tun atanga kum thum kum li te a liam leh erawh chuan tungkhawl lian zawk te Mizoram pumpui tuna tung ching zawng zawng tena in rawn thar dawl zo tur khawp tung hriakna saw tung hriak sawrna khawl lian a kha Company pawh kan be fel vek tawh a ni. Umm India ramah hian tung hriak sawrna khawl hrim hrim hi an siam chhuak lo hrim hrim a. India ram hian tung a neih loh avang hian tung hriak sawrna khawl hi India ram mithiam te hian an siam miah lo mai a ni. An tam hriak sawrna te ah thil chi hrang hrang hriak sawrna te chu an siam teuh mai. Chung te chu keini RZ Foundation hian umm. A tha ber tur nia kan hriat a kha ah internet atang te kan en kan en a thil kan han zir chian hian cheng nuaih sawmthum man vel bawr a kha khawl tha deuh mai kan hmu a chu chu hriak dang thil dang sawrna daih khawl a ni tho a amaherawh chu helaiah keinin a modified dan te tung hriak sawr tur khawpa lo modified a lo tih danglam dan a kha kan thiam vek tawh avangin chu chu la ila kan ti a. Tangka chu a hun a lo thlen a, kan khawl in a zawh dawn tawh loh kha chuan chawp leh chilh pawn bank loan te pawh kan la ang a, hand holding atang kher lo pawn ah khatiang khan chawp leh chilh a ti rum rum ve thei tho kan ni a, a hmun hma kan nei fel vek tawh a, tianga inbuatsaihna chu kan kalpui mek a, engpawh ni se market lamah kha chuan kan khawvel hi indo thu thang leh eng emaw te kan hria a. Tuna kan nunphung pangngai loh ang lo khawvel hi a dang thil buaina harsatna lian tak kan tawk dawr lo a nih chuan a market lamah kha chuan buai lo turah lo inngai ta phawt mai ula tih kha kan chah duh cheu a pawh ni se tunah hian ah serchhip Mizoramah pawh ram laili taka awm kan ni a chuvang chuan intung rah thar ang ang te kha chu serchhip atang hi chuan khawi lai hmun pawh kal dawn ila ah langa kal theih deuh vek mai ni tawh a kawngpui te tha tawh a chuvang chuan a lir thei lam ni se Pathian zarah kan in to delh a truck kan nei a pick up pathum pali pick up truck kan kawl bawk a chuvang chuan khang kha chu pick up trip khawp te inneih phawt kha chuan in khaw hmunah khan kan rawn la vek mai dawn a ni tin a hma atanga kan lo kalpui tawh kum sawm panga tel tung hriak hi kan lo sawr tawh avangin kan lo kalpui tawh ang umm in Zoram hmun hrang hrangah hian a ret hi in ang vekin kal rawh se farmers te hian a ret hi in ang khat vekin dawng rawh se tih hi kum tina kan pass dan a ni a a hla deuh a nih pawn a kal manah kan inseng tam deuh mai a keini lamah kha farm a hla deuh a nih avanga farmers tena an tel tlem ngawt a kha kan ngaih dan a ni lo thin a chuvang chuan Zoram pumpui kilkhawr ber thleng pawha ret in ang pat a tung hi kalpui kan tum a kan kalpui reng bawk a aw chutiang chu kan nih dan a ni a tin tung khehna khawl te. Kan siam chhuak tawh a tungthlehna khawl te pawh kan ti changtlung zel ang a lian pui pui te pawh a siam thei a te reuh te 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 pawh a siam thei a aw khatiang khanin Mizoramah nana na hi chuan tung bik ah chuan ah engpawh ni se kan tih theih vang ni lovin min lo ring ngam ta ula tungthlehna khawl te pawh kan mamawh dan a zir zelin kan siam chhuak ang a umm khatiang khanin. Ih hma kan la chho sel dawn a ni. Eng pawh ni se kumina intum chin te a tha tak a lo enkawl puitling a lo uluk tur khan kan chah duh teuh a tung hi. A chin mai hi chu a harsa lo a, amaherawhchu a hnu leh a kum hnihna enkawl lai tak hi a harsa a, a kum hnihna tak maia hi in enkawl that loh chuan in hlawhchham der thei a ni. Kum khatna ah ti tha viau mah ula, a kum hnihna tak maia kha hnimpui in dip tir a, a than thu khawpa hnim in dip tir vaih chuan a kum khaw chawr no lohna kha thleng ve thei tho mai a. Chuvang chuan tung chingtutena kan hriat reng tura chu. Umm a tirah kan tih to that a ngai a, a to tha em em tur a ni a, a bih hawl awm lo khawpin to chuai mai se kan lo ah kan huanah khan chumi zawh a pawi leh ta pawimawh leh ta bera chu a kum hnihna tak mai kha uluk taka enkawl leh tur a ni. Kum hnihna uluk taka i enkawl chuan kum thumna zawka kha chu ah engemaw chhungkaw rokhawlhna avanga lo enkawl tha vak thei lo pawh ni la hnim in a dip chhe pha tawh em em lo zawk a, a kum hnihna hi uluk a ngai em em a ni. Kum hnihna i tih that chuan i kum khua future kha a hril in a hril lo thei tih kha tumchingtute hian kan hriat a tha awm e. Awle kha kha RZ Foundation atanga tum chungchanga kan hriat tur pawimawh tak tak te tum chingtute a bik takin tum ching lo tan chuan he video hi en pawh hlauh lo mai thei a ho mai thei a amaherawh chu Mizoram pumpui chhim leh hmarchhak leh thlangah te kan indap chhuah tawh avangin Mizoram ah tum chingtute zawng zawng tan RZ Foundation atangin video atangin thil pawimawh hriat tur kan nei ang ang te a rawn ti chhuak leh a ni e.